PASALTHA DARNAWKA then som ni paruk na ziak tu zawa Hnamte mual ve ta po khochung lama chuan muangin omle to boka a paule lar to mai anin ka laya an ka let na sat ziale silai mukara an thian pa hliama boi pui dan te chu a soi tuile na sa to maya tlangwal thut khom na le nula om zeu to na chuan an lo lam bun dan chan chin chu a herlu pui vat zel mai ni an khual nula dar ze mi cha bir tluka an che koi te chuan upa fa ni thule an hau sak zia chu ha hi pinan lo fa ve bok nen dar ze mi po chuan mit me mu ve le zau to amai ro chu a thian tele an thlenin nula ten mual ve ta mi zian soi ta ka chuan a ril ru chu lam le tin an pem PASALTHA no pang taklama chuan a hoi ta deuh tlat maya mual ve tan chu lo hria tin a thin rim lutuk chu puak ke lo chawani a che koi te nen chuan malak dan tur ngai tuin an thu khoma tuna chuan tlangwal phan changlam kani towa hetia ka kong dalon om le thin hi ka kham ta engtin nge kan pem PASALTHA phua chaphi kan da bawang dar zemin an kholama pan le ma nge hian palai tir mai thei tura kan minangai an tibul bula a thushima kan pem thar te hi enga kan lal hian a tong pong vul chiam mai ni keini khuwa chiat lai berpo engkim huama ve ngat tu te hi eng huwa min ngai lo ni te hian ka hrethin engemaw hleka hian an hming hi alam kur dup maya kapa hilal chu ni se hetiang ngot thi chuan ami hlun zok te hi min hlam chia hau lowang male tin apa ne na an lo rel ruk to chu thiam takin an soitela andara chuan nia kan lo ro rel dan hi chu an nep lam dewani ipa hilala thu tir dan ngai tu ngai aron tita mual ve ta chuan kapa chu lalata nan thu em tur chuan atlak done mani akuma lo tam to deuh bok sia tin a thian te chu an ril ru hriat tumin an mit sir pa zawa kap to na chuan tlak te renge a tuna poipa te lo chuan eng roma kan nei thei lo ani hi kan thian te hril kualila ipa hi lal tir dan ngai tu ngai heti ringot chuan pem tharo rel na hnuai kan kun tang ngil do ne aron tia mual ve ta chu aril ru va hlim si em midang po chuan mual ve ta pa lal tiran du zia chuan soi liama milun ho min thei dan kong chu an zong ta ni in thlashun mel taka an bul om si chuan mual ve ta thinlung chu anui vur mai zan lama chuan dar ze mi thlen in pudu lai tein lampan chuan an koile ta dia kai tren an thlen chuan dar ze mi nui ar kara an PASALTHA rol an hriat chuan mual ve ta chun ding chatin a bengan do zuya chuta a rol hriat chuan avati thin urte reng em a ke chu per tau sokin chu kan mi trom kai lo pa po chelo om le ta tina mengrum ngal hle maya kai tren po chu arap chor mai in chunga lu chuan khum ailama thun mun ramin om phola chuan an thua zanin chu boru ka nuam hle mai han ti deuh tlongin dar ze mi chuan hoi po hoi lem lovin ala hlum lai chu hlum mola a thlenin nula chuan lo chonin oi umol ve ta tela ni rengin in varon langai lo ve tun lai chu alo tia dar ze mi po chuan ron thlek ve zokin PASALTHA ral denga chu avai bela mailing an chuan saka chuan mual ve ta thin chu khei ngang mai PASALTHA kan khuen ron pem dona in khoron chimi vek tu te kha nor ngam lovin helama hian ni ron kaldai mai sia enge main chin zel turi ni le an ti deuh khera PASALTHA ral denga chu phu zokin ma se PASALTHA ti taka a in thla dul le ngala engma hrelowang mai chuan avai bel chun paktal talin mual ve ta chuan a zona chu a hma ai ring chuan an zot le ngata tlangwal dong om ve te chuan an PASALTHA le mual ve ta chu an en ton zak to mai ni chuta aral denga chuan dam thlap hian nia kan lal chung ko le mi pui te hi ka kutan da miau mai sia katan chuan du than tur dang om lo ani alo ti maya mual ve ta chuan ani chumole
in nu chu tu ma na ron chui lo chu ni anga chung ho chuan an lo dang thei ti na em ni an ti le kher chuan pasal tha ral de nga chuan adan chu dang seng vek big lo ve min tam hne deuh ma mi som tha zet chuan min la ron zui ani suak man anen hian lo dangin kan van nei siamin kan lo chimi thei hlau maya silai funga kan khom thei pha ti chuan khua kan ron kai pui ta ni hi feile chem pui nen kan ron bo lut viau khania o dam thap chuan lo latia midang chun ngoi thap to mai mual ve ta chuan angam lo chala chila hnom tin hriain soile mai tur hrelo chuan a hoi vuala meng khup deuh lup chung chuan an hoi kualin ama tran mel pula chu musi lo ani tak chu mole in chin kalo ngai ven ngai mi lova tin ariat noi vel tamai maya leng ho ar khuang al chu mual ve ta te tan chuan thom ri moi takani man mo tak chuan tho thurin ngoi renge chuak tanul nula ache koi te po chuan zui ngalin an mel chu uang lo tlang ani zolbuk lam po pan mai lo chuan mual ve ta te thing khon bula chuan an thu khoma soi mai tur po hrelo chuan an ngoi thap mai mual ve ta chuan ao han thian khurin eng anga huai sen le pasal tha po ni se ka thu hnuaya kun hun ala om don ani kan khomi pui atam theyang ber min tumila naktu atang kan cheang he ko sa tu te hian enga hnuai chia kan hlo em reng mai le mun tlang kan nor huna he mi ta thian du ni chu kan kap thal top don nia ral pui nor kara tu man kan ka ni tin hredon chuang lo hun rei lo te chu ti hian a thei berang hian lo om sela nakin loka chun nang ni po khon bol in la ni dona he khuwa hi kan ku ta lom dona ni pem thar ho hi chu an la chak lo khopang han ti bulin a che koi te po an lo bu ngat maya tiru kan tlai lu tu gange khu zolbuk pon loi kim tonia tin zolbuk lam pan chuan an chuk ta dia chuti lai chuan lal hluna chuan anem pingle tlam em chu thomin leika puya chuan a thua apa chu ambula ron thu vein a vaibel khu hak chuan khu bara lal hluna chuan an mel zau pa hian voin chu ka sakhi thang ka zu enanga ache kan hop thei tura ngayang nui hak chung chuan an tia apa chuan engdanga chang ta lo chuan taya karo sum luata che mi kalo nor lutuka a poitak takani tun thleng mai hian aril rudam le thin thia muthi kala nei ngai lo ro sum nga hian lim tura kalo ngaya ma se kalo ti dik lawani nun lim na le ho sak na dik tak chu thin lung ho sa hi alo ni zoka molve ta te pa fa rengin an ro suman lim pui lo ziala tlang hriatani kathil ti sualin lamlet nan hunla ka nei to si lova amai ro chu che mi hi aladam karing tlatani antivanga voi khatal han muleila ngai dam dil kavan du takem tin amit tui chu tling tamaya lalhuna chuan kapa engkim hi khuanu rem ruatani zok ngaye nun kong kan zir chua thei pha che mi chu keita khian ka ngain mu po ka cha kani in chir hian bana pel on reng mai chu ni tin anhang trom te chu an khom mola ramtang lampo rammu thei tur chin chu an hun ola nun chan zirin an buai ve map renga an pasal thale valu pa te kai hroina hnuaya chuan in pom chil le man roman dan te chu an in zir tira lal le upa te po chuan an ral nor hun tur chu lo soin lal in ti lu tu ber pakhat poni an lalin DARNAWKA pan soi chua zau changa an pasal thale valu pa molve ta pa ten thin rim tlat zel mai chu anom lo lai chuan upasuak chewa chuan DARNAWKA pa mualiam dana hian thil fel hel chu amani aruang la kan hulova atuyan tlak ngot dan te kha aniang tui thiam le pasal thalung fing tan chuan thil oi om tak chu ni lawani ka soi chua pianga koi kom thinang thapa tang rual em anom tlat mai te hi
chua chapa anu pui fanau te kan chua dan po kan ngai tu le tin thil enga mo hi chu in phumuru omani an ti chara lalle upadang te po chelo bungat ngatin upa buanga chuan lal in ron kai that cheta em mai te hian thut bor pui tel tela nei ti la chianga lalpa nangpo iro rel na hian mi pakhat thui kal tang pui na sama ma dewin ka ria ati ta khol maya lalpo ameng khup lap mai ni nia thil hi kalo ngai tu chiang lo deuh thi na ni tun lai chu ka zan mu thei lo hi kain ngai tu na sa thin khop mai kan hun liam ta tele DARNAWKA pa dam laya khomi pui kanin po zia te kan khotlang nun hlim thin zia tele kan tun hun te khai khin hian katlai war pha lo chau zel maya ka thiam lo le ka rel sual ani vek mai engkim mai hi fawang han thoin aral pui ten nor zawila engkim siam thaturin ma kan la don nia chu wangania kan pem pasal tha te hi kalama ka po be tlat ni chu ba ka midikan ni zia le an nun tuan zia chu kan mutlangin ka ringa kan pasal tha kap thiang ang chawa mani masial chon ni velo tin athiam lo ani chu soita nuwa pa upa buanga chuan nia tu na tang chuan zoin kan tan chho hretanga zanina ko kim takin pasal tha le valu pa te po kan khomang mei thai le pa mein ba ka thongmo chung te in natlang thom that rotila kan len tla ka rual le rual lo kan en chin don nia ati ta khau maya upadang tele lal nge po chuan an pomani ti riat tak hian an lo bungat ngata chuti lai chuan mun tlang la mero chu mi puinu naw po thlamuang takin an oma pasal tha kap zawale pasal tha vom phunga po ram chua an ril ru deuh boka an pani chuan silai hlo deng in an buai ve na samai thlan tla hluam chuan thuin an du thu samang thlapa silai hlo an den chu nisa phopa chuan vai bel an beng mola e khai tlangwalo ne na den ngot ai chuan adana dang dewe kum kan lo chir liam Hnamte deuh pawniang kong kham du hle mai vom phunga chuan an tin vai bel pak talpa chuan kap zawa chuan e khai so mi khualem ni ko chua so mi khualan ni tlatakan riat chu silai leip te pui nen ngota khuaron dai lu chu khotual min ni hau lawang tin ko chualam chu thlira vom phunga po chuan khotual tangwal chuang lo khop mai ma se tunge kan kho khan chu tiaron zo fu ngot thayang le tin kap zo po ding ngal hluaya ngoi te kap phunga ni ngat mai ka ti ani ba kan kho khan hretu ranom lo ka chung te kan va hruai khan ani chu kan kho chin ka hril to ngei maya tin kot chualam chun thlir wanga pasal tha vom phunga chuan tho halin eng thu tak chu ron keng don ni mo alo tia valupa chuan naupang tual chai ho chun biain pasal tha kap zo tein lam chun kok zau zawa an lua chuan an chul sak thuakin chulam churon panta pasal tha kap zo chuan e khai be selo dewai mel kanan mu hlol mai chu lo to in chung lama hin anuam zo kang zo puinu hei kap ku ngaron lang hlol mai zubel te garon choi chuak te khai chemi hei ipa kap ku nga hi ite lai ba kha alam mulo chenia an tilang langa zo pui tanu fa po zubel choi chon ron langin kap zo chuan athian sabeng chu lo ku thuaka e khai iwangai om thin vemole hei kan pasal tha vom phunga ni hi ram chua kan lo tum deuh ril ruwa han tiluamin mong hunga thut sat pa chuan in ko thleng chu nuamin ambo ruak po thiang nuam hle mai o khai zo pui chu ivalian to em ve kha inula ve uai tolom rol khum kha in lo dam tlang mo an tileria zo pui ro chuan avoi khan mu na ni wangin lai ora angot chuan anel lo ni turani angoi rau mai zo pui nu chuan zubel ron hun pa chuan o kan dam tlan lai ni e oi iwan ngai om thin tak in dam tlang zokem han ti borin
ti ti phung leng soi chuan an phul hluta zo pui nu chuan khoi nge nang meu khuaron kai chu ar tui lai kan talo ngam nang le chemi tiro kan ar pui sen khai hualang sum huna kan huwa lutanga kan man thei main karing tin in hnuailam ar tla chu anan thlek du na valupa kap ku nga chuan karon kai chan pakhat chu helamaron pem ka duwa ma se tlangwal ten min puyani ngot lo chuan kanu le patan ronin pal thlen chi ni to si lo tin pe man tum chan le kho thu min do ron an tum thu ta chu a soita zo pui pa te pan ni chuan ha chang thial rap arapin pasal tha vom phunga chuan ani mo an du chun mudon khopani enga ko mo bole mi nek zong hlir mayan an om chu an tlangwal te kan lo chimi vekanga ti nia chuti huna chuan khua zong zong kan hal dar vek bokanga ngam le ngam chau le chau chu kanin sa chen ziai mayang chu le alo tia kap zo chuan ek chetam tlur ringot po hi om zia nei lo ti ve in pasal tha vom phunga chuan eng po ni se lalian hu phot mai ngu miang zo pui hei ni tlamai do ne ni niam dewa kan thil phawi lo seng ruo ti pa chuan lal in panin an chho ta thama lal in an lu chuan pasal tha te kianga khual pasal tha niom tak chuan lo en du ngang mai lo thu ro khai kha arem lai khan lo in hung ve top mai teu hei khual tha kan nei ti nam ni alo tia kap zo chuan a thian sa bengani thu le an khuaron kai chan te chu an soi bala lal chu lo rum ngatin kan valu pa le chung te hruai tur chuan tlangwal chak vak deu mi som ni vel kal se thange kap zo nangini howanga vom phungai ro chu khoi lo nga lo chuan midang an chuak bo vek mai sia sapui ha ziaw le enga mothula in chua vek kringot chuan kan tlangwal te ho khom turanom lo dange in chua hunero chu in thu ni sela an ti chuan an ni polo bungat ngatin nia zanlama kan soi khom lenga chin chu kan in hril mai don nia alo ti chuan lalpo chu ti danga pakain darnawka te chin te chu an soi kaya vom phunga chuan ran ngau zongin an khomuang deuh pawh ni mai theini zi ki lain lai oran hnol tlat mai sia ani lain chung pui nu lo edu to boxi tin zi ki chu an mel zawa ani chuan leilo chua khum zawin atak taka chuan angai tu lo pawh ni bik lo amai ro chu midang hriata an rilru ti hnual zonga kam che chu an du bik lo ani an ngai tu marin lo thu le khua pon ron kai vat arin thu ten soin an ti chu azang khai zong in a kalpui shama pasal tha kap zawa chuan an pasal tha tong kau che dan chu lo man thiamin san pel chun zomani rin thu te alo soi vea lal chuan ani chuan khum dorani mol mong si khuem ni bin tuma tumpang kiu thoman hriat thu hin soi le zau thina an nu muin a kiu thom hrefo ma se chui zui turan mungai tlat lo mai hi amakani lung munom nge ni tin vom phunga chun mela ani chulo bung ngatin nia lung tirep rum hun hiana huala khulai si khu nubi thiamangai khopang tin angai tu na kal thui ti hriat takin angoi zui wanga pasal tha kap zo chuan lalpa ibang lai moi turin kan thei top kan chuang chule thane thok bo thei ni ngot lo chuan han chui zui thei lo ngot tur thuam donem ni hei kan pasal tha bula hi chuan lung munarul ngan nu po chui ka zuam zak mai alo ti chuan an nui hama lalpo lo kiai sukin nia tai po khan vom phungan nu chui thiam ziai chu a soi ve na sa thin khopa voi katan ngal chang nu biro kha chu monglangku nginanin norani omasin an ti chuan vom phunga chu nui kakin khami tum zet kha chu DARNAWKA pa khan soi nu mati te mai nia a kho kha khana khat to mai sia nula porim ngam lovin zolbu ka tol shut reng mai ni ka zuan son nalama perte in kapuan alo kaya
ก็ผีทากไทยไม่กรินลายคันสังหารรลิมเพยเนนคันเหลาบักเลงินปวนตลับหุงินกะจวงสนาก็ไว้เหลาฟูนหลังตีสังหารคันไงตัวโตเฮกเหลากันตลานเทนนลโตมายาขามิจุมเซตข้าจงมายาอ้วงเหลาเตสินอันตีจวนนั้นนุยจะลมคบไม่นูฮวินันฟาเตนเอาล่างตากาจวนภาษาชากับจวจวนคอยเงะลลปาจันเรียกิลปอหุ่นโดเนนูปังหูปออันจอมเหตุรสอยนั้นเอาเล่าลมจูที่อันเท้าใจยินโอ้กันตีละไงนมเนนที่อันนุยชาจงจวนอันตรีนตลอมาภาษาชาวมพุงอปอจูจบาร์ตูรจวนภาษาชากับจวจวนสวมเวียที่ขจังสอยปันดูบอกาอันนี้ปออีเฮลเอาจวนรันเปียงเวมายาอินชูอันหลุรัวจวนกับจวจวนเจมี่อินไปต่อจวนจอยขันเสียมหัลไม่แต่เจ้าอีปาเตปออันริลตรามต่อลุตุกังเออันตีจวนเจ้าปุยตนูฟ้าจวนไอจุนเสียมินจบาร์ปาจวนกับจวจวนกับกุงรำชั่วตูรังอรอนชั่วกินีเมล่านักตูวาร์เรียนชั่วกิลาเอ็งมาฮอนแล้วบ่วังจูดิกโดนสีเหลาอันตีจวนวมพุงจุลาวินรอลินเนี่ยหุ่นตีขดลายเจียมข้าจีละวางชัวมาไม่ข้าทายกระริงกันวาลุปตานทวนปอดจานัวมันนิดอนละวาจมมัวจูนจุงจวนอรันติเวียจันเรียเตียนบาร์ปวดตากาจวนจลบุกลำปานินอันปฐุมจวนอันกาลาอลมาเดวบอกาจลบุกลอยปออันละอมมังเหลาปะเทนขัดเตโรจวนเมียนเหลาหนุนาภาษาชาวมพุงจวนโอ้โหข้าผู้สู้กับจุยรอนกายไปนิโมกับเบสเซไอนิทัจักได้ไหมอ่ะฮันติบอรินเนี่ยกันบอลผู้ดำโดยเทียมซาระเฮกับทาวิโอตัวเนี่ยกันนางเดลักโลลิตุกะก็จะบาร์ปอตุยเลยไทยแล้วเนี่ยตีนั่นเราหนุ่ยฮักกาจุมินนูล็อกจวนตั้งวัลเตปอรอนกายเวทรักอินจลบุกะจวนนันริเวนักไม่กับจวจวนอัตลังวัลช่วยดูแต่จวนหุยช่างเจ้าจาวินอันภาษาชาเต็นทุตักเจ็ดไม่อันทุดปุยอันมีขวลจูบวนสอยริงอัมปอนมเหลาภาษาชากับจวจวนอันวาลุปาจูที่ลมดานหันชิลินอันนี้ปอลบุงัดตาอันตลังวัลดูเต็นกำทอดกิมตากาจวนลลอินลมาอันจินชิลตูรินภาษาชากับจวเตจูอันชั่วเลตาภาษาชาวมพุงจวนดาร์โนกะเตอมไลหันนีเซการอนกัลเวจากสินเลผู้อันตอมเซนเริงริงอดไม่จูปัดลิงตานจวนนินอมลำเดวนีนุลาเลนุทอยปอนีเซอันบุลาหันตอลชัวคาเรมตอสีลาวาคงหักนีฮิจูตอร์เชลังไอเนียตีนันนุยคักาลลอินันเทนจวนอันตุมดานเนตลังวาลันช่วยตูร์เตจูภาษาชากับจวจวนันชิลินจิงการจวนตุมทูจุนสอยาลลปอจวนตลวงตะกะกัลตูระกำชาจวนเลาไทยนอาตูกะลำลากัลตูร์เตนิบอกามุตูรินลลอินจวนชัวสันตาอาตูนิลูลันรัวจวนกดชัวจังอินสีท่วมลำปันจวนันชัวกาภาษาชากับจวจวนอันคอรัมจินเลตลางอมดานเตจูวาลุปากับกูอันชิลปาเจ้าจาวินงอดูรปุยเลตลางเลรวมอมดานเตจูอันนันทีรกัวลาทิ้งหน่อยฟมรัวลันนี้จังอินคอมจดไม่เล่เอ็งกิมติดูนทีนันนิบอกาอันอินง่ายวิวเซลไม่จลบุกันกายจังเพยจวนอัตักเลเมียงจดเฮียนันอินซุยาเจ้าปุยนูริมพอเฮียนจันตินอาสูเรมอสูรลาเวมออันคัลชิมเซลไม่นี่อันคูไอเลียนเจ้าเล่ภาษาชาช่วงชาวนาเซตไม่อันรอนตากจิลาอันลัลเลยนเลวปากหัวไม่สีแนนเจ้าปุยนูชุงเต็มหินินเตียงคานอันบวยจุยตาคานียอันชัวสันโดนปอคานถาตุมวิวมาเซภาษาชากับจวันการพิลโบไทยมายังอาทิตละตะวางินอากัลเวตะเลวคานียลิมตะกติที่จงจวนกาลินสบายใส่จุงกัลันนิบอกาการะจันเตียนเรียกาอาตุกชวนในขมาจวนสังหารสเรบเนนสีท่วมลำปันจวนอันชั่วเลตานีขอได้เท่งกัลตางินภาษาชากับจวดจวนขอทิมนัวคัวอารูกะกายตูรินอันเหลาหักโดนา
valupa chuan sare phurin khuwa chuan a lut tlanga atam zawk chuan let le lama kong chawhme tan an dah thani chuti lain tlangwal sekai turte ro chu nitlak rualin valupa setlat tirnami an thun khom sa te kain mi pahnin kholam chuan lo pan pui masadona ambak zong chuan pasaltha kap zo hovin an valupa chung te chuan chom ho donani ma taka chuan an chofun barin fekal le ramkalan ho kim tawng tia chuan sekai turte chuan an se thlun nalam chun pana pasaltha kap zo te po khochung bi pa chuan hnai hretin valupa te kom thanglam daya chuan an toma valupa te chung kwa po engkim loin buat sai rusa ton ni boka in leng an tin rual chuan in benghal molin reilo te chuan an in peita khochung re tan deuh ti chuan kap zo te po fim khur le thom dim tak chuan an in chung an ron luta kap zo te thian dun chuan reman ruat zungin fim khur takin kot chualam chun pan ta ni kot chuan thlen chuan an phur chuan siam remin kholhat zong chuan an theyanga chakin an kala tlangwal chak rualan ni boka bungbor vio ma se zangkhai tak chuan phur chu an in sem theya chuti lain muntlang khochung lamero chu an ri lui mai tlai ni tlak don ruaya chuan sapui hian zukpui khuaron luta ama ber chuan tlangam to si lovin daya chuan in hrosa ku mai khomhun nge tho lain sapuin hrosa vel chu enga ngai du lo chuan zukpui zim lam ngot ngai tu chuan an boya pem thar deuh te chuan sapui rol chun hlavin pon chu ngam ponom lo ami hlun deuh te ro chu sapui zial engkim lo man thiam ton ni boka an phur tlang te la leupa te chu phura tangin tlangwa le pa ho kara chuan an tlan koi zor hloma pasaltha vom phunga chuan nuisuk pa hian in ni nai chin pom thiama hun to ni thasik hei zat kan chirliam toa tin an lalin silai lek chunga sajuk tlan lu na in hnuan bi duk chuan ena kharo mual maron tlan chonia lal chuan an tile langin vom phunga chuan abulapa ho le tlangwal hne na chuan khoi nge lalin hnuai lama ken zim lu dani ngai to tengu kan zim lu thei tak hlau chuan lal le upa te kuta khan da mi ro o anti tinan ti chin te se tinan nui vur maya an pasal tha thu soi chuan ati phur tlang ani an zim dan turte an soi thuak nu chuan ho chungin an liam ta an lal le lai orapa chu a phur berbera tangin an aw lau renga an phur luata ha pon hre changlo chuta pasal tha vom phunga chuan ole kan lut thei do ne malama tang te khan ron hnai de ula thom kha ana theyang berin an chua teu ati lai chuan sapui chu ngo chin lawa chuan ala room hem maya lal chuan ava kham mai o kan sajim lai hi han phetila kan rol lian apo chu kuklu ve mai ngai ni nu nau tiral tivek dona lom le ti ngal pa chuan api lama chuna tei sek maya valupa vom phunga chuan kha kanon hualu don nai de wang o kan rol te kan chua le dewila tin asilai chu van vor zong chuan an ka pa ngo chin lawa sakeiron lor chen po chu silai puata ga chuan mei ko in ngo chung lama chuan a pil zok mai vom phunga chuan asilai chun so le molin o alu tae aron chuak tur khalo veng o se huang alu te se control khan lawat teu man moro anti tuara tlangwal zuan zang deuh te chu tlan koi zorin lalle lai ora pala chun phur na samaya ole alut felta tin lal chuan sa huang hung na chuan asilai chuan chuanga se huang chunga zuk pui tlan ton le zau thin chuan tinin atopa chuan asilai chu puak ta zuk pui po a bing bilet nok mai lallom lutuk chu se huanga chuan lu mai an tuma ma se lai orapa chuan apuan vena lo thamin isilai khan sole phot lamole
heti nga ma ni sa pan ngot thi pasal tha te chuan kan du lawania an ti chuan an nui hama lalpo chu nui vur chunga asilai soin a phur luata a hlote chu ti bonuai to maya an nuga thla chiang to ti hrein vom phunga te chuan an hnaya lal chu avoi khat saka na ni boka a hlimte lai orapa nen hian an tlangwa lai tanga in kop chot an nia thang kamin ther hlo chu ok ve nual ma se sakong kal chinero hi chu an ok ngai lo thunga silai pu phei chu an chuang ngai lo pialama salian hi apumin aruang an laki lo shrimani an phur pheng chu an za cheng to maya asilai so zo chu lal chuan hlado han cham ti tin se huang chu an lut zet zong vom phunga meu po ain sum zo talo e khai lalpa isalu te kan rapot lamole min cham zo khalang e ti la ni hleilo tin se huang hung na bo chuan anui dir ngat maya zi kite nu fa po churan tlan chuakin an se huang a zuk pui lo let ngut main mu chuan alian an ti thu te chun lo soi ve hluta chuti na kalain apu ka ni tin an hrele zet pheizong an hlim lutuk chun rak chel chul to mai ni lo chuan hlado han cham vau vavin silai chun met puak ta tlangwal ho chu orol top alo kukin then khat chuan chang an lo tum roi aroya an va hlim te rengem salulo min laltuala chuan om tual men chema tlem laia an ti dan pa ngai te in sabel vilpa chuan an ribung mai lal leu pa te chu an nuam ti berbera tangin lal chuan ko kim taka khuwa kan kai tlan huna ka se chal lian ber hian kan ai don nia khuanu mal som na kan khuayan kan vadong na sa te rengem kha chen mit tui ne na mi en dong kan ni le bai vai taka kanom thin zia kha ala thei ngil lawani don hi kan lom thu le kan lim na hian a beng thleng ve mol oro se tin lai orapan abula salu fil mol monga chuan an pir zawa lai orapa la chu bulokin a salu fil lai chu liak lo chawani pa ho chu lo nui hamin lai orapa chuan ho ka vor dot don chengani lalini wang hian ka vor hre hau lo cheni o an ti chuan rile hamin an zubel hunan phai deuh ta ka chuan an thom po thaviau to maya reilo te a chuan tui te soin seki khong kar chungin pudar sela chuan hlarron hril le ta nu thloi ding kuali chuan laltual churan pan khurum rum to mai ni heti lai hian DARNAWKA telampo khuan chuan wangin an khua chu mun hiam zol phar lai an dani somole siksera wangin an thina sadon ani hi tin DARNAWKA chuan darpong khua chu an thlir wanga kap zona chuan engtia ti chi nge niang khua khu khoen line kan lut chom mai don nge zana kan lut don an ti chuan DARNAWKA chuan bila khoimo I fei kha kalo hol teng tuna khua lut ngal mai ngu tin aip te a thi chu phorin feilua chuan fual hnal hian an suya khaile in silai ka hu min chempui ka phor thei turin in ringula tin ma chu hruaya an khua chuan kulpon nei lo ma se ralven buk chu a khan moi to khen a ding thluwa maya khua chu ral muang ani ti hriat takhian tuala chuan nu nau le no pang tual chai hmu tur anom naka ma se mi pairo chu hmu tur an tam lo khop mai rala tanga khuan bi laya in lian ber chu lal inani nge ringin chulam chun pana mi pui chuan an lo hmu duin an en shrek mai DARNAWKA fei mora thi chuan in ko hmu zau hloma engma hrelo le hmulo ang mai chuan DARNAWKA la chu nge ngal chuan a kal ngau mai ni chutia lal in an pan lai chuan palian lein thazo zet mai hi an ma chuan ron chuaka e khai kan lu sei u naute kan lo ma cheu kha ka pa thi le kan pasal tha thi kha eng tien ku ta om thei nge ni le khoe nge kan pasal tha te chunom tin fia fak chuan alo zo ta DARNAWKA chuan din chat pa hian a fei mung lam chu le chuan an chun chara
มาดิ้งจวนทีจุนเมลเจ้าจาวินดาร์โนกจุนรอนเทกเลียโจนัชานนจุงหาเลลเมลคบไม่ดาร์โนกละจวนม่วงจางเฮียนกันหารัลโตตูน่าจวนอินลัลมูตุมเล่บวยนสอยเฟลตุมารอนกัลกันนี่คงอินกงมินเลาเกียนละกันโลงวตังริงลุตุกเลาจวนอันตียาอันมามีมิดเมงเล่เมลจูมูไทยขบจวนอินทางงาลาตีนมวยตียากันหารัลิตีเหลาโมอันตีจวนเอากีโปอังไงนัตมโตเหลาคบไม่ดาร์โนกจวนโอกันหารัลโตตีเจ้าจวนเหลาช่างเลียจูปาทินริมจุนรุมงูลินกงจุมินเกียนโดนเงดาร์โนกันนันตีเล่เข้าจวนอันเบารวกจูสอยเขรง่ายเหลาวินาจังงาลอัดไม่นี่กับโซนเล่บิลจวนอันมิดจูมุนตีนาเหลาเลนกัวลินอันมาดิงจวนตอลซอนป่าเฮียนโอเล่หันกัลพดไม่เตวเฮคอรัมฮีนุงดำมาเป็นเลโรจินเบยเซลาอุลาตีนามัลเตเตจวนอันเทกัวลาดาร์โนกจวนดำตะกันขวดเห็นเละเงยกันตุมานาจูลิมินหลงมัวกูจูนต่อบอกซีเนนโคตรไล่ละว่าอินตีเฟลซุงให้กันดูนี่ลลินีเหล่าจวนมินเหล่าติโคตรไล่เหล่าละกันดูคบไม่แมงป้อนี่เซกันก็ละไงตีนมาจูช่วยเลตาจูป้าจวนอินตุมังจวนอมินตุมชินดอนเนียเตียตรงเลตุมไล่ตักจวนเทียนาลงง่อยรีรอหุนาจวนการอนชิลไม่ยังเจใจดอหุนเละตรงหุนฮีเชทีนรอไว้ยังจานเงกติต่อเจเทียนป้าจวนอรอนตียอันบุลเวลาจวนอุลุกตะกะเลาทีถ่ายตูนมันอิติปอเจียงตาเดงลิงจวนรูมงัดินตุ่มกันในเท้าจูนี่ฮิโมเลมานิตุ่มเล่นชัวตุมะมาลำปันเท้าอารมณ์กันนี่เล่นเหล่าปอกันอมเวปกังเหล่าตียลลินันเห็นจวนดาร์โนกจวนลอยลูหันดีลินเหล่าลูเราใครค่อยขตุยตานไงนี่แหละลูใส่จุนยังไงไม่เสียรอนติลูงอินชูงันลูจูไล่อรจวนเราปุยตีนหอยกวลนสมัยลลจวนดาร์โนกเฟยมัวรัทีนคายหมูจวนเมงโกกมายยังไงที่ลมเสียเหล่าติงาลินอุปาปะขัดจวนชุดนัตัวเรากอมหัวรอนกัลนจินเตลาโซตินชุดมุนเริ่มสัดป่าจวนวังมัวละจังรอนกายกันนี่ตีนดาร์โนกจวนเฟยจูอามัลจุงขังอินเฟยลูเล่ทีจวนหุมโคมาเจเนเซตเทียนเฟยมุงจูกับโซนเกบุลาจวนงัดินวังมัวละจังกายอันนี่ทูสอยรัวขันดาร์โนกจวนลัลเลอุปาเตจวนมิดไม่ปารัลอาลาอันริลรูบวยตางอันนี่ตีปอเชียอันโซจุยลาวันนี้จวนอันกัลชันจูสอยปอตุมบิกลาวไล่ออเรโรจูอันกัลชันเลอันทิลตีตุมจวนริลรูลัวเวเลมลาวตีเชียตักเฮียนมุนตินไม่เทกจวนลาวหอยฮูเรงหมูไงลาวลีร์มูนิบอกาอ่างพัวเร่งไม่นี่กันลัลอินไอจวนเราปุยเดาจูนี่ฮิโมเลรอนติสู้ไลจวนลัลจวนติตัวรักขวรอนกายเงินนี่แหละรอนตียดาร์โนกจวนเฟยลัวทีจวนผีทักทักป่าเฮียนอินเรมน่าจงเอากัลกันนี่เฮ้ยที่เส้นหุ่นขัดหาตุบุลขัดชวนปอทุ่มหุ่นสีฮีกันอินมูเลอาร์ไทยตักโดเนเกยฮีปัสสัลชาเราเลียนทัลเบชัวกันนี่กะปะอังบอกอินเกนี่อูนาวฮีอินเจมหาร์จงกันนมเหลาชามกันดูนี่ตัวเตปอฮีม่วงเล่อมินตัวใจละที่จวนกันนุนปนนวมตั้งโจกังจุดที่ยังม่วงกันเลงมีห่วงเนกจงเงินโดนต่อละวันนี้จวนเฮที่ปอฮีก็เปเล่ตั้งเจไม่รอจูมินเนกจงเงโมปอยคอยตัวจงริลรุยนับปูนี่จวนแห่งที่ในตู้แต่ก็หารัลเวกอังคารแห่งที่แต่ปอฮีกันหารัลเล่ไม่ยังจูที่ลอสัมเตเวนังเล่เกยเฮียนตีตูร์กันในตีนานิจูกันตานหาสลาวเวไงดานเล่
ตีนลัลเลอุปาเตจุงุนตะกินันแทกกัวละอาปามิงสวยละนจังคานอันมิดเมงจวดหลานเชตันตีอัมหัวมากติรวงเร่งคบไม่ลัลจวนอุปาเตจุนแทกกัวลินม่วงจางอินดาร์โนกลัมจูรันหอยาอีตานาทุตลูกนเสียมาอลังงดคานกันตานทุตลูกนเสียมฮิอาอลซัมลาวสินข้างที่ไหนตู้เตคากะเราเรลหน่วยอมนิมาเซมาเนียกัลพุงชันเนเลเราเรลนโปอาชังอันเนียนเนียเกอินอันจุงจางทุไหนนักในเวกลเวเองปอนีเซอันซุงเตกันนันกวังาเราเรลินกันนันทุชังลกโดนเอ็มนีนังนี่จูเลาจอลหาดามูลากันรอนเกาเลโดนเจวเนียจิลวยให้กันมีควอลเตยไอตูลวะลุยเตาตีนบังกิลลมาอัมบอยนิวมตักเลาดิ้งเร่งจวนกวาอันนี้พอจวนดาร์โนกะเตจวนหุยเจ้าจาวินดาร์โนกะจวนอันนี้ลลปาอินเรมจูเลาดูตาปอนีเซเองตินเงนิดอนอันตียาเรากันเรลโดนากันเราเรละจวนเองกิมอาเชียงังหลังวาลเองกิมเชียตุมงาลเวกฮีอาฟูเบรลาวเนียโดเทยตักขันมิลงฮากุลาอินปุ่มเตกะลวันโหปัวพดเราไข่อาตีเลตากะจวนดาร์โนกะจวนตีเราอีเลวันโหปัวพดไม่งุเมียงเตียเท้าใจอินลัลอินจวนชัวสันตาลุเซลัลอินไอเจ้ามาตูรอินปกตาจวนอินซุยลูตินเชียโลจวนอันทุนนตูรันกอมหัวอันสิไลโรจูอันมัลจุงอาจวนอาวางซองเฮียนันมุดจานมายาไลอรจูรันตรงช่วงมาซาเบรินอันลัลอินเซตจูอาวารูปุยเรมเวเลทิ้งลีรินันสานิฮีกอลนามเลทีร์พอบังอินตาร์เตคาอินเรมนานมินเปเซทัตูรันเนียตีนอัชุนนัทิ้งเพกจวนกิกดัดดาตาจุดยันตีไลจวนคูเรียงช่างเฮียนโจเลซาจุรันโจอินมีปาลีหินรอนกาลาอันนุ่งอาจวนนุลปันีเฮียนจูเบลเลียนวักเลารอนโจยบอกินรำหน่วยจันทุ่มงดเรียกตอนนิบอกาจุดยังบูจังรุมเลซานันไอจูอันไอตุยตลางันนี่ตูมาปอตรงเลาจวนอันบาร์มอลาไลอรดูทอลตุกปอไอร์เฟียกอุกนูจวนอาดิงตะลัวยาจวนไอคำเฟลาไวเบลเบงันตุมไลจวนอุปาปะขัดรอนลูตินที่เราเล่อินินบาร์ปัวต่อจวนกันละเล่ปัสสัลชาเตนันหักเจวเนียอารอนตียาดาร์โนกะจวนว่ามักเล่วุดสีเวมอเล่อันนี้จวนคอยเงไวเบลคู่ปอลียมวุดจุงินลัลจุยวัดอรังุมเมียงกันปัวเป็งปองบกะไงตัวนับปอฟิล์มเดาตองจูตีนลัลอินละมาจวนอันเพยเลตาลัลเอบซองจวนควรกายติระอันกงเลาดาลตูเลอามาไอปเลียนมาปันนีหินเหล่าทัวกันถูจินบิลเฟลตังโดนงุมยังลัลจวนเหล่าตีนดานโนกะจวนทุนมุนเร็มไปลัลจวนเอนาลัลินจงตุมาอากาอันจัวไลจวนอันกงดาลเหล่าดิงตังวาลบุลามีจวนเองตินโมอินเร็มนจินดูดานอกินเนียมลำเดาจวนอรอนตียาดานโนกะจวนอดารันชินอากินอินเล่าเนนักันสวยเวกโตคาอาปอยฮอลซงกันอินเนกเหล่าชามกับเบย์เซจุดที่ยังอมไทยตัวกันอินเร็มไทยจวนเฮชีอินตานาปอยโมตักฮีกันเปเลตังเจ้าอินดูแล้ววันนี้จวนแห้งที่ไหนตู้แต่กันหาระลังบกคานเฮชีปอฮิกหาระลังอาตีลายจวนจูป้าจูดิงพัดมายากันรำชูรันได้ลูตินจุงจุยสวยงามมอกันรำชูปอนิโลมาเซข้างทีแต่ขากันละเล็ดเอมังก็ขวลกายไล่รอนชั่วกันเนี่ยอินวานในไม่นี่อินดูนี่จวนทีขาอินขัวกายปุยจนตุ้มชินเตวตีนชั่วตะได้ไม่บุลมีแต่ปอจนจุยหาลินละเลวปาแต่จวนเหล่าทนเมลเซตเทียนันเอ็นดาวไม่เหล่าจุรอนเจ็กลักอินหลังวาลอินควยเทงจาวินกะริงเหล่าข้างปัสสัลชาเตขานั้นชัวโดนเฮาเหล่าเจวานีเฮบวยนรอนชัวชันเบรจูกะอูนาวปาจังอินันเนียอินละกาไงดำกะดีเลยเกจวนอินเร็มตะกอมตานข้ากะดูเบรเนียมาเซ
kau khua chu ipa te khan runin an tu chene view mai sia chu da tanga heng pasal tha te po hi ron pe man nia duain tong kami phim khur lo dewani an ti chuan darnawka chuan kha kan local chan le kan thil tum tak zok chu nia aba kan soitur ka hrelem lawani kan khua chu himdam takin kan kayang tin heng thi te hi kan salam bula nge ka haral donani lalpa milodon sondana lom thu kan soye lamhlakal tur kan ni sia ikhoi kan chua san phot mayang adam kan hawanga lungmong zokin aran ngau te po kan laron zong le ma na tian thau train midang po chun thau chuwa ve ngala ani chon lalpa kan kalange adam lo haula ke ni po kan laron kai leang tin lalina tang chuan an chuak ta lal chuan tluang takinu le han ti zuai rain aen zui dau maya an liam fel nu chuan a huai sen zong an huai sen na ro e a mai ro chu ke thua matelaka meu chuan an him zo in karing lo duai chuan thun ron chep hruang hrau ma dewani an ti chuan upa pakhat chuan amak ngot mai an mel kha kalo en renga hlau na reng an nei lo mai kha amakani ke thua ma thin rim rol kha an theng thonga khana thok reng lo maya amai ro chu ke thua matelaka hian engen anang ni alo ti vele bala lal chuan khatiang mi panga lek kha chuan engtin nge mo ngokara ke thua maten dan zo te lulang ni an theina san ziela tun kan hailo alo tia upa chuan khang thi kha an kol thei ni ngat chuan midang tenen ponin bei ve viau to ti na nianga an himdamang chuka ti hau lo nain ne ke ro chun har ve tal donani ol samte chuan anin pot som bi khau lowang le silai la chun choi fur mai sia lo ti vele charin lal le upa te chuan an ngai dan chun soi zui naka lal chuan ka u duam na hian hrin chuwa wanga to te lulem unau kanin chem hara muanga len ti reng om ta lo chuan duam na hian eng thil tha ma hring chuwa lo chu ni e an ti zui wanga in man ruate kha lek mai thei turin daula mun fai lai le phai huam chuwa hi chuan buaina kan to ka ring lova kan ma ngo kan lu sa chuan min zui du nge yang kan mel che ho mit menga khan eng kim alangani darnawka chuan an ti balin bila chuan a thin rimin humru khan a sakei tina chua zul khain lo muem hanin thing zeu sela chu alu bur kha ka thlo dar vekang ka tia sin le ka silai hum dan le kamel dan kha amu ve nge ni a in thla dul le ta an lalin chuwa nge khan an luan thlo dar vek mai ka tum te lu nen alo ti vele bala kap zona po chuan nia vauza mai thei tura min ngai deuh kha an ti sualani an du chuan miron mayang thi thei lo pon ni bik lova kan lo chimi vek longa buaina po to pani mai hetia in rem na ti vel ai chuan an chimi turang chimi mai hi a ha dam tha zo ke tin asilai chuan en chiang thata khuan chua san don chuan nu pakhat thingrau seng hnena chuan denglinga chuan kapi hei in khuaron loin in lal nen rem na thu kan soya amai ro chu heng thi nei tu te hian in reman du hau lo maya tin darnawka thi khai chuan ko ka chu nu chu meng ko mai denglinga vek chuan min ron man tu mani chuan kan mi khwal te chuan hetian thu min cha i lo ti don nia miron chuan kan lo mang thak dona tin he khuai ron kai lein an zom pui reng chu kan that chimit vekang chu lo sil don nia kapi uluk takin lo soila chu ti lo chuan in khua hian in tuar dona nia ti in her ngatin darnawka te chu zui le ngala chu nu chuan angai na hrelo ti hriat tak hian a en zui vong mai angai tu na chu buai ti hriat tak hian a thing seng tur pom tun chung chuan ala ding ngoi veng maya
lai ora chuan cây mi hậu hi ka bei se ai nan lo tam nek mai ka pa hian a soi le thina kol rama ba kanom kalo ring ngai lova ma se he kanan sa chen ve ta zuai mai chunia tian nui hakin deng linga chuan an rila trama niang ilian boka an chotan pe chela ti chuan kan buena po kiang duak mai lo mo le aron ti chuan among chu rile ngal thor maya ole khati zong kha tun tumata na kan da thei chu alo ni le ta Hnamte om chuan naktu zana bung som pasari na kan da le don nia